tuna kan zir tur chu danglam le ta hreta hei pawh exploding planet ti ni ta kan hmuang sawn thil ke khi kar atanga ron ling chuak deuh huam ang chi deuh tur kha kan siam ve do nang hemi tur ero chuan picture pakhat kan nei ve nge nge anga ya a ang chia chia kher lo pawh ang lampang kha kan mamo do na ni chu chu han open chin taila hei he ta kan hmuang chi hi open taila he tiang deuh akha google a te pawh lo zong chok mai ta ula in lo nei rem chang lo ani pon hemi ang chia chia kher lo pawh ni che sa tianga nei ke khi chat ter tur ang chi hawa kha chuan a thei vek thoin arin oma ti chuanin file thar kan la anga a size angai ang tho kha kan manga kan okay a khata khanin kan picture hi kan potlu tanga move toolin an hei chu kan mamo to lowa close dayang ti chuanin image a adjustment a kan invert anga ti chuan elliptical marquee tool mangin shift met chungin circle kan potanga into ang tiatin ti khanin chuan select a kan inverse anga ti khan chumi zo chuan kan delete ang chuan a circle chung jok select tur khan kan inverse let le anga ti khan chumi zo chuan filter a distort ta spherize a hian a hin kan lut anga ta son 100 kan da anga amount na ai tamada theilowa son kan okay anga mase ti bel le lek kan du a chu wang chuan anga ya kan lut le a 50 velemo in ti bel le taila te khan voi khata 150 handa ngal top no khana theilo ta 100 aya tam shrim shrim kan ti du chuan lu non top mai tur ti na khani ti chuan kan deselect anga select a deselect chuan a background hi adumin di metle mai la default in play karon ta le foreground a kan fill ta ti khan adumin kan fill a chuan layer a flatten image kan tianga heta layer omaka background a ti khan lom khatin aron siam ta chuan filter a sharpen a ta son unsharp marks ta hin kan lu tanga chuan amount na 500 radius a 1.7 velemo chuan threshold a hian 120 vel temo da sin taila a chia kher khangai lo vel bor ha man thei vek thawani e chuan chumi zo a filter a distort a polar coordinates a kan lu tanga ta khanin polar to rectangular hei kan thlanganga okay chumi zo a chuan image a rotate canvas a hoi dan zong kha kan thlak lenga clockwise in cw chuan filter a stylize a win ta son from the right kan thlang le a okay ikhan a win a so da bel da sei deuh kan du chuan control f emokha kan met le a ikhan kan ti sei le hretanga chuan a angle so ngai da turin image a rotate canvas a counter clockwise zok double cw in han kan da led le da a chuan filter a distort a polar coordinates a kan lut le a ta hian rectangular to polar kan thlang thunganga chuan okay chuan a color vel kha kan mabak chu ani deuh ta me a image a adjustment a hue saturation atang zone colorize te mo yan tik le taila hemi ang thei ve deuh tur khan adjust top to mai tur ani
saturation pot tam deuh tai la lightness te mo pai thenin saturation te tam le dewila tiang khan indu ang khanin han siam rem la ani okay anga kha zong kha exploding planet atang chuan ani le ta ni